Chawngmawi leh Hrangchhuana bung sawmpasarihna atangin Chawngmawi haw hnu leh Hrangchhuana ruang dai. Chuti anga Chawngmawi kal liam hnu chuan lengkhawm ho chuan fel leh hmeltha an tih zia te sawiin an fak zui tliar tliar a. Tlema an tawng a khaihlak deuh lai tak chuan an lal upa min Lalpa pawhin thu chhia thu tha a a rawn ber ni thin Lianpuii pa Lianṭhiava chuan kan tlang chhin a fanu zet chuh Hmeichhia, a, mihring kan ti zawk hial teh ang. Mihring mak danglam chung chuang bik tak zawng a ni mawlh mai e. Pumrua leh hmela a duhawmna chu engpawh lo ni ta sela. A fin leh huaisenna leh a rilru nghehna te, hmangaihna a ngahzia te leh a rinawmna leh rintlakna zawng zawng te kha mihring thatna ze tinreng hi amahah khan a inhlawmkhawm vek a nih ber mai kha maw? Khati anga mihring tha chung chuang danglam bik tak mai kha kan hmeichhia te chhul tehlul atang hian a chhuak thei ngai ang tih ka lo beisei phah ngai reng reng lo va, a rawn ti charh charh a. Tehlul tih a han telh kher chuan an nu lo awm ve reng thin chu a khei deuh riau ni tur a ni. I beisei phak chai reng nang, hmeichhe chhul atanga an chhuah lovin mipa chhul atangin em ni chhuak se i tih a lo ti bak deuh hlak a. Chu tak chu an Lalpa chuan an rilru boruak thaw ipik han tih ven deuhna atan ti rilru pah fawmin nui hak hak chungin a ni ngawt mai tak e tiraw Lianpui nu. In pa hi a thin khei hlak zawnga han tawng hi a thiam riau mai a, khawi lam mipa chhul atangin nge an chhuah tehlul reng ang tiraw a han ti a, an nui tlang ta ham ham a. Lianpui pa lah chu fiamthu hmanga an nu han tih thang tlawma han chhawn chhaih vel hi a chin zawng tak a lo ni a, pafing a ni a, An boruak han chawh zangkhai zui zel nan chuan a tha dawn riauin a hre bawk a. Ngawi duh mai bik ta lo chuan, Ngawi teh u, hmeichhia zawk mah in a nei, mipa pawh hian chhul neih hun kan nei lovang tih tu in nge sawi thei? A khawnu zawng zawng hian in chhul han tan rual tir sa teh mah ula, kan kut zungpui hnai mai mai atanga lo chhuak kung awr i tluk tak ngial pawh kha in chhuah ngut na maw? Mipa in chhul neih hun te kan la nei ngai a nih vaih zawngin hmeichhe chhul mai mai te hi chu naupang lawm atana chung u hrin nan bak kan hmang duh nang a ti a, an nui ham ham a. Chutah an nu vek chuan i tenawm reuh mai mai e a, nangni mipa ho pawh han tan rual tir sa teh mah ula engin ni chuang hrep lo vang e a han ti ve leh a, Lianpuii nu a eng ber a tan A eng ber nge ṭanrual tir tur chu? tiin chu mite nupa han intawng vel chu fiamthu a eng tin tin emaw a chhunzawmin an nuih tlawr tlawr hlawm ta mai a. An lungchhiatna te an inbun ruah thaw lai tak a ni bawk a, Hrangchhuana nu Hrangchhuana nu mang mang pawh a nui nasa a, an lalpa chuan Lianpui nu nge nge mittui hul lova kan awm zankhua kan awm zankhua tur a lehlamah mittui ta phungin min han nuih tir tak chu A va lawmawm em? a ti a. Lianpui nu lah chuan a khabe a an pa chu han kawk zauhin, He pa ker kawr hi a lawm, tul hlek lovah thin khei zawnga mi han bah hlak hi a ching reuh a, ka haw ker kawr ngawt a nia, a la ti zui ta ṭal a. Chutiang chuan a tuk mai a, an vui liam tur hrang chhuana lu chu han ṭah leh bawrh bawrh hlawm ṭhin tak mah sela, boruak zangkhai ang reng takin an men tlaivar ta a ni. An men tlaivar ta a ni. Zingkhua a han en fel chuan an lalpa chu a han hawi vel a, E, kan upa te pawh in lo kim vek tawh a ni maw? Thla in va ti muang ngai vel e. Ti teh u, keini ho chu helai bahzar kil lamah hian i han thu khawm lawk teh ang. Ni danga kan tih dan a lo ang takin kan nu pawh kha tun tum chu kan zingah tel ve sela, kan thu pawh a kip a kawiin hre ve zel teh se, a ti a. Lal in chu a lianin a sei si a, chuvangin tap chhak mei eng mai chuan a en kim chhuak seng lo va, khua a var en fel hma chuan a awma te pawh a inhmuh kim theih thin loh. Tunlai angin khawnvar an la nei ve si lo va, chutia upa te nen an han thut kim fel hnu chuan an lalpa chuan, Nizana ka tawng kha a awm ve te kha chuan in hria a, mahse khati bial bual kha kan la nih rih avang khan a tluantlingin thil han sawi theihna khua a la kawrilh lo va. Chuvangin tunah hian chu ka thu leh rilru chu in zavai a hriatah a tluantlingin ka phawrh dawn a ni. Ka unaupa tlangchhina lakah a fanu Chawngmawi avangin ka tlawmin dawl zawrin ka zawr ta. Nizanah ka tih kha, ka thinurna, ka mipa tumruhna leh ka taksa thahrui engti kawng mah a tlangchhinan chem sen leh a hmanraw neih tha ber ber hmang pawha a tihtlawm theih ngai reng reng loh tur chu tunah a fanu Chawngmawii chuan hmangaihna hriamhrei hmangin a zungzam te nen lam a bo a bang awm lovin min paih chhuah sak leh ta leuh mai. Chuvangin Tunah chuan ka unaupa, Tlangchhina nena indo tur chuan thahrui reng reng ka nei ta lo tak meuh a ni. Hmangaihna hmangaihna hmanga tih tlawm han nih zet chu a va han tlawm chian theih ngai dawn ve le. Hrangtinluaia, Hrangchhuana pa hi Tlangchhina Chawngmawii pa lakah ka tlawm ta a ni e. Bungpui khawlal upa te nen indo tura ka ina thutawp kan sawi laia Lianṭhiavan silai leh fei hi chu leina invelh nan zawng an ban a seiin an mi velh a na lutuk a. Chuvangin chem leh ngun hnam bak chu i hmang lo ve ve ang u a tih in lo zawm tlang dial dial mai te kha kan tan a lo tha a nih hi. Khati khan nangnin lo ti hlauh lo ula chuan keia thin ur sa but but dan chuan kha mi zan la la khan Bungpui khua chu fei leh silai hmangin kan um zui nghal ang a, an inrin hmain hmeichhia leh nunau kan pawi engmah sawi lo te nen lam kan that chimit deuh vekin an khua chu kangvarah kan siam ang a, chung kan thah zingah chuan keimahni laina leh thisen zawmpui ngei te pawh an tel ang a. Chutah kan laina leh thisen zawmpui min thah sak tu na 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 chu khawkhat pawh ni rawh sek sek i, kan inhuain phuba lak kan tum tawn leh ang a, kan khua chu hmelma awmkhawm lek fang kan lo ni mai dawn a lo ni reng mai. Chawngmawi, hmeichhe duhawm chung chuang leh kan chhungkaw tana tha chung chuang ngei pawh chung kan thah zingah chuan a tel lovang tih tun nge sawi thei i? Thinurna chapo hi chu a lo va ahin thunei tlak a lo va ni lo teh reng em? Thinlung thuk ber atanga hmangaihna aw Chawngmawi ka atang ngei mai a lo chhuakin ka nu leh pa te min duh tawh lo, ka nu leh pa ten min duh tawh lo aw Hrangchhuan, i nu leh pa tih loh chu nu leh pa ka nei lo, i chhungte bak chhungte ka nei tawh lo. A han ti te kha keini chhungkaw tan zawng engti kawng mah a do zawh leh do ngam chi a ni lo. Keia thinrimna chapo kha chu roreltu tlak tlai lo ber a lo ni. Chawngmawi thinlung atanga chhuak hmangaihna thung kha chu roreltu fing leh thiam leh duhawm ber a ni e. Chapona leh thinrimna that loh leh sual zia thu leh thinnelna leh Hmangaihna chak leh that zia thu hi sawi tur a lo va tam tak em? Aw le, hmanah Bungpui khua nen indo turin thutawp kan sawi a nih kha. Tunah chuan Bungpui khua nen kan inrem leh theih nan thutawp ka han sawi ang e. Vawiinah Hrangchhuana kan vui liam ang a, naktukah chuan a thlan nghakin kan awmpui tlang leh ang a, a tuk lehah erawh chuan ka unaupa Tlangchhina hnenah remna saui tan neih rawt turin Bungpui khuaah ka aiawhin ka upa te engemaw zat in kal dawn nia. Chuti anga kal tur zingah chuan kan zinga chalchang leh khaw eng pawh lo hmu tam tawh. Lianthiava hi tel ngei turin ka duh a, ani hi kan khaw hnihah hian a tlang tla tawn em emin awm pangaia kan awm hun lai kha chuan lehlam ka ding, lehlam ka vei min ti thei a ni a. Chuvangin a tel ve ngei chu a tha turah ka ruat a ni. Kan fate leh an tuarna te ka han hriat leh ka han hmuh hian ka hmelma tlang chhina lakah tlawm lo thei ka ni lo. Amah nen kan inrem theihna tur kawng a nih dawn phawt chuan engmah tam lua ka sa lo. Chung ka han sawi tak zawng zawng te chu hre rengin ka aiawh a thutawp sawi a remna sa ui tan neih rawt turin nak tipah Bungpui khuaah chuan in kal dawn nia. Chu bak eng han sawi leh chuan tur pawh awm tawhin ka hre lo va, i duh tawk ang u. Kan laina min awmpuitute ho pawh kan thlahthlam rei ta e, a ti a. Tichuan, midang zinga thu ve leh tur chuan an ding ta sang sang a. Hrangchhuana chu lapar leh puan tum tel te hmangin taksa ruang am leh fuke kim biai angin an chei bawl a, a lu chu a nghawngah an vuah a. Chawngmawiin a khabe a uai fuah loh nana ṭing duanga a ṭawnna leh a sam a zial sak chu an ti danglam phal lo va, fel takin puan an ven tir a, kawr an hak tir bawk a. Chuti anga an tih hnu chuan chutih hun laia an tih thin angin a ruang chu a awmna tur atana an siam chhuat thlanga an dawhkanah chuan bang thlang rinchhanin an thut tir a, hetianga mithi ruang dah hi zalh an tih thin chu a ni. Tlangval huaisen, ralhrat leh pasal tha, thangchhuah pa ai pawha an ngaih chung nun a nih avangin a ruang chu mi zawng zawng hmuh a a ropui thei tur ang berin an fam vel a. Thangchhuah puan tial leh diar tialin an thuam a, zawng chal an khim tir bawk a, a sam zialah chuan vakul chang leh vapual chang an tawn tir a, thimal an beh tir bawk a, tin, a kutah chuan silai te, ngun hnam te leh fungki te an ken tir a, a ral thah lu ruh ro te chu an an khai tir bawk a. Lal upa leh duhsaktu dangte chuan zu bel an rawn pu lut deuh zut reng mai bawk a, zu chu an inleh tawn a, tin, Hrangchhuana pual atana an tih zu no chu a ruang bul chhuatah chuan an leih bu cham chi reng mai bawk a, chuvangin an zalhna bul vel chhuat chu a huh zui reng a. A zawnin hnuai lam lei pawh chu a huh chiau pur ni leng mai a ni. Tlangval ho chuan Hrangchhuana thlan tur chu an kai ṭen sir chhak lamah chuan an lai tlut tlut a, awmchen vela thuk an han laih phawt hnu chuan. Chhak lampangah chuan a ruang dahna tur chu a awn chhukin an ker puk chho leh a. Chu an ker pukah chuan ruang leng tawk turin a chhuat, a bang leh a chung lamah te lungphek rem chhuak vekin a ruang rawlh luhna tur chu lungpuk atangin an siam a. Chutah chuan mithi ruang, hrangchhuana ruang chu a ke lam hmasain an rawlh lut chhuk ang a, a kawngka a kawngka chu lungphek hlai tha takin an chhinphui leh thlap dawn a ni. Hetiang laihthlan hi Tian hrang thlan an ti a, an ngaisang a, a lei a harsa in a hau tak a, khua a an mi ropui ngaihsan leh duhsak zual bik te chauh hetiang thlan hi laihsak in an phum thin a ni. Hrangchhuana chu a pa chuan sepa chal in a thlai chhiah a, inchhung lamah chuan darkhuang tuvu hlurh hlurh leh silai ri ulh ulh reng mai karah chuan zu in leh thawm Tapri leh mithi ngaihhla sathawm te chu a inchawhpawlh nuaih nuaih reng a, kawtah chuan tlangval ho thlan lai thawm a ri nuk nuk a, chutih laiin mual sir lehlamah chuan thlaichhiah sachhumna bel hrawl pui pui te chu an lo so khu vut vut mek bawk a. Kan mihurnu phiangsen chuh a ti a, mahse a han enchian nak chuan a mumangah pawh a man phak ngai loh, thipui pahnih chu a lo awm dun ta rual mai a. Chutah le, a lawm lutuk chu a chiau ta teng tung mai a, Chawngpuii pa lo kal vat teh, han en ve teh, Chawngpuii thil neih hi a ti ta chul mai a. Chutah Lalpa pawh chu chuti anga thipui tha leh hlu pahnih ngawt mai, an fanu zara an lo nei ta mai chu a lawm lutukin awmngaihna pawh a hre lo zawk a, Aw Chawngpui, ka va han lawm tak em, i duh duhin awm rawh, a pawi lo reng reng, a ti a, a lawm chu a vir ruai ta mai a. A pahnih chuan a thil a, mau tlawn lerah a tar a, a pu ngauh mai a. Khawlai a fanpui vel ta a, a kal pah chuan, Ka chawngpui a sual in ti maw? Pakhat hi khawkhat man, pakhat hi khawkhat man, tiin a au loh loh zel a. A khawlai fan chhuah hnua a ina a hripui pahnih nena a han lut leh chu a upa te chuan a lawmpui turin an rawn zui lut nghal a, thenkhat chuan zu bel te an rawn pu lut a, An Lalpa thipui te chu tha leh ropui an ti em em mai a, heti ang taka thipui lian leh tha hi ka la hmu ngai lo. Thipui satliah mai pawh khawkhat man kan ti ngai thin a ni a, hetiang taka thipui lian leh tha te phei hi chuan khaw hnih, khaw thum pawh a man ang chu. Chawngpui pa, engtin nge maw i han neih mai theih bik chu le? I Pathian hi a lo va tha bik ngai ve maw le? an ti nak nak a. An Lalpa chuan, A, ngawi teh u, thil hi kan lo hre lovin a lo mak thei ngai khawp alawm maw le? Chuvangin, naupang zawk leh engteh vaka kan ngaih loh te pawh hian keini aia fin zawkna leh thil ngaihtuah thiam zawkna hi an lo nei thei tlat mai a lo ni e. Ka unaupa Hrangtinluaia nen pawh hian a hma khan kan fanu leh kan fapa te ve ve lo be rawn chu ni ila, Hetiang hian keini khaw in unau, kan inmu leh arin, a tu lam ve ve pawhin nunna chanin lusun pa tam tak kan insiam sak tawn lo tur hi a ni na a le. Keini an nu leh pa te bakah anni kan fate pahnih pawh hlim taka awm tlangin heng thipui te pawh hi kan ta ni tlang thei mai tur. Mahse, tunah chuan kan nih tur chu niin pheng phelhepa khua kan tlai zo ta. Hei a tawpah phei chuan Hrangchhuana tuma tluk loh tlangval huaisen min duhsak em em tu lo ni reng chuan keima kut ngeiah a nunna a chan phah ta a nih hi. Awi Hrangchhuan, ka va han khawngaih tak che em? Heti ang tak hian a ni maw Chawngpuii nen hian in lo inhmangaih a, keipawh min lo duhsak, thil ka lo dawn tawi lutuk thin a ni. Min ngaidam rawh, ka thiam lo a ni. Chawngpui, nang pawh min ngaidam rawh, Hrangchhuana pa, Hrangtinluai, ka unaupa, min ngaidam rawh, ka do lo che, ka do ngai tawh dawn reng reng lo che, tiin a tap ta chiam mai a. Chawngmawi pa leh Hrangchhuana pa te hi an zia a inang lo em em mai. Hrangchhuana pa chuan ṭah hi a duh ngai reng reng lo va, Chawngmawi pa ve thung erawh chuan a hreh ve ngai reng reng lo thung. Thil eng emaw deuhah hi chuan a tap zen zel mai a ni. A dawi zep leh a rilru mi pat loh vang erawh chu a ni i khaw bik hauh lo. A tul hunah chuan a khua te chu a huaisenna hmangin uap hneh tak a ni. A khua a chhiat tawk an awm chang te pawh hian a han tap ve mai zel a. Chuvangin ngainat leh duhsak a hlawh phah em em thin a ni. Tuna a han tap ta chiam mai te pawh hi a upa te ho chuan mak an ti lem hlek lo. Ṭahna awm rengah an ngaihpui ve mai a ni. Lalpa ṭap chu a bang a, a mittui te a han hru hul a, chutah a upa te hnenah chuan, Heng ka ṭhipui te hi ka unaupa Hrangtinluaia te pa fa leh ka fanu Chawngmawii te zara ka neih a ni a, chuvangin tun aṭang chuan Hrangtinluaia hi a fapa ka lo thahsak tak Hrangchhuana. Khatiang tlangval fel leh huaisen avang khan han do leh zia zang chi ka ni ta lo, lo pawm a hnial dawn loh Lo pawm a hnial dawn loh phawt chuan A fapa Hrangchhuana ka thisen ka thisen ve nan ka sechal lian ber hi ka pe ang. Tunah chuan ka unaupa Hrangtinluaia leh ka fanu Chawngpuii chunga ka thinurna thin zawng zawng pawh vawmbo ang hlauh a lo ni ta. Ka Chawngpuii hi a sual lo, a sual reng reng lo. Heng ka ṭhipuite hi khawkhat man ve ve a ni a, pakhat mai pawh hi siala aih tham a ni a, chuvangin naktuk khua lo var leh teh se. Heng ka ṭhipui pahnihte hi ranlukimin ka ai dawn a ni. A khawtlangin awmni kan kham ang a, buh lu chuh kan ṭan chauh a la ni rih bawk a, ramriak te an awm a nih pawhin ko chhuak vek ang che u. Tin, vawiinah kan tlangval ten ka sepa hmai rang kha zawng nghal sela, a ki pawh a kheh ve tawh kha, ka se chal lian ber nen khan rawn kai haw nghal rawh se. Amaherawh chu, chuti ang turin inpuahchahna engmah neih hman lah a ni ta si lova, chuvangin inzu inzu bel neih ang ang chuan min rawn do ve dawn nia. Chuti ang chuan naktukah chuan ka ṭhipui chu a khawtlangin awm ni khamin kan ai ang. A tuk lehah erawh chuan ka unaupa Hrangtinluaia hnenah remna sa ui tan neih rawt turin Hriangpui khuaah lamkal kan intir ang, a ti a. Hriangpui khua nena indo tlat mai kha Lal upate chuan ṭha lo an tiin, Hriangpui khua nena indo tlat mai kha lal upa te chuan tha lo an tiin a khawi lam tan ve ve pawh buh lu chu lo tul tan tawh vei nen thaw i pik thlak an ti em em mai a, heti ang ringawt mai kan nih chuan a tu lam mah mah in riakin buh lu kan chuh ngam dawn lo satliah mai pawh ni lovin fehchhuah hma leh hawn tlai chu a ral ṭit awm lo thei lo leh zel dawn si a, sa lah a tam si. Kan buh chu Sa nen kan inchuh dawn a ni mai a, chu chu ṭamin a rawn zui ang a, kan khaw hnih hian khawbu pawh luah zawm thei lovin kan la ṭiau darh san vek mai dawn a nih hi. Kan lalte ve ve lah hi han inrem thei mai awmin an lang si lo. Indo leh thisen inchhuah hi chu a va pawi thui dawn tak em, an ti ru fo ṭhin a. Mahse, an lalpa hnena a duap kai hmasa leh a nem zawnga thu leh ngaihdan han sawi chu thil tih ngam chi-ah an ngai si lo. An tan a tha lo em em mah ni sela, hmeichhia leh lenglai ho lam zawngin upa te dawn ang si se chuan thil dawn thuina chang an hre ve thung lo. Hriangpui khua sual an tih leh khuat zia, an chunga phuba lak an chak zia leh an tum zia leh an hlauh loh zia sawi chu an titi tui ber a ni thung. Chuti anga a ruk taka rilru hreawm Ippik leh beidawng taka an awm laia an rin leh beisei loh ang taka an Lalpan rilru hmin tak maia Hriangpui khua nen remna sa ui tan neih a duh thu leh a khawtlang a awm ni khama a ṭhipui aih a tum tih an han hre ta mai chu Lal upa ho chu an lawmin an hlim em em mai a, an Lalpa hnenah chuan Chawngpui pa, nang nge nge, rorel hi i va thiam ṭhin tak em? Naupang insual upa in kan ṭhelh ṭhin a ni ngai a, Tun tum chu upa insual naupangin Chawngmawi leh Hrangchhuana ten min ṭhelh thung dawn zuk nia le. In fanu leh fapa te hi zawng mi ṭha danglam chung chuang nih zawng an tling ve ve e. Keini chuan Hrangchhuana kan man tuk la la khan Chawngpuii chu kan ngaidam vek, a khawngaihthlak kan tih daih tawh kha. Tin, naktuka i ṭhipui aih turah chuan a chawhmeh ber min tumsak tawh chuan thil dang chu I ngaihtuah buai a tul tawh lo. I zarah kan awm alawm, engkim kan hniang hnar tawk ang, an ti a. Tukthuan ei te a lo hun ta bawk a, Lal in atang chuan hlim leh hmabak ko inti takin an haw darh ta sang sang a.